Timothy Richard Tebow hi Tim Tebow ti a kan hriat lar ani a American professional baseball player ani a lekhabu aziak nuala foundation anei boka Tim Tebow Foundation ti ani hengmai baka hian iswa zuitu ani bok kumsang ni pakwa ani a team hian Florida a college football a khelchin lai ani a game sang tak national championship an khelma kar khat chia omto a pathian hatho wang chuan amit noya Johana bungthum changsom paruk John 3:16 chu zia adu ta a player te hian an mit noya hian khovel mi te mu turin an du an jiak thei thina team hian John 3:16 azia hian anua thil lo thleng hi thil thleng pal ani theilo pathian hian hwai sen taka engemo kan ti te hi alo mangdu ani ama sui angin karon sui to ang The sunburst flowers calling on one day overdue, but I University of Florida a junior year ka kalain game boy mo tak kan kheldo na training room ma ka kalai chuan ka teammate te chuan an mit noya chuan anu te mingte an area code te chu an ziak he ka mua ka ngai to ata a mi te ti phur tur le fui tu tur ka ziak ve du ta em a inge ni ang o ka ti a ti chuan o god bless ka ti don mi le a ka shelo ti chuan ka ngai to zela anua chuan ka ngai to a Philippi bungli changsom pathuma chuan minti chak tua chuan engkim ka ti thei ti ani a o athadon lutuk football player tan po a in me khop mai he hi ka mangdon ka ti a ti chuan Philippi bungli changsom pathum ti chu kamit hnoya chuan ka ziak ve ta a engte wak chu ani lawa local newspaper pani vel chuan kamit hnoya ka zia chuan ron thai lang ve a ma se kamit hnoya chuan ka ziak zela fans te hian min lom thiam thin zia chu in shevekanga kamit hnoya ka zia thin Philippi bungli changsom pathum ti te chu an lo zwara ti te hian an awa all right go Gators Philippians 4:13 ti an lo ti roal thup thupa ke chuan a om zia po in hre si lawa ka ti ril ruwa mi pakhat Philip po hian min ron bia a imit hnoya mi kha kata ni zi ami te aron ti mo ni lo an hre thiam lo ma se kamit hnoya chuan season khat chung chu ka ziak ta char chara SEC champion chu Alabama tenen kan kheldon ta inpo cha na sat kan ngai ani heti lai hian ka thinlunga pathian hian ka Bible chang hi thak turin min du thlat hian ka hria a tuna mi te hi chu kan hne chuan national championship kan kheldona apui thamdona chuta chuan ka thla kang ka tiril ruwa pathian zara kan chak ta nge ya ka ruknuwa national championship kan kheldon ta eng Bible change ka je ang ti in ka ngai to na sa a ti chuan ka thinlunga pathian chuan Johana bungthum changsom paruk chu min ngai to tir ta tlata achan chu Christian te tan chuan he chang hi kan ni na ani mewa kan be se na ani pathian in khovel mangai em a chu ti chuan afa pamal nei chun a pe a ama chu tu po ringa piang an boral lova chatwana nun na an nei zok na an ti ani Christian kan ni angin kan rin na ani he nge hi ni ro se ka ti a kan khelma in zan ni ala oma Miami Florida a kanule pate hotel a chuan kaluta an hena chuan ka Bible chang hi thak don ka tia ka shilfia kanu chuan min pompui hle maya ka pairo chuan coach mayor shil to ematia coach mayor so akhirvi angrengania atia bephot turin min tia atuka chuan coach ne na chuan hey coach ka belok thei chi angem ka tia o lo tia I tha em game plan day nei tha to mo ti min lo zot ngala ke chuan ka tha e ka mit noya ka zia hi sha em ka tia o sha e Philippi bungli changsom pathum ka du lutuk alotia ke cha naktuk zana Johana bungthum changsom paruka ka thak don ka tia enge isoitak I thak theilawang kan luan pui em kha atia ke chuan nilo ti in Johana bungthum changsom paruk ka du tak chante chu ka shelfia ta a hre thiama min pompui taboka atuk zana chuan kan khela national championship champion kan nita ni aliama kanule pale kanutele coach mayor tenen chuan restaurant a thil kan eya tuti lai chuan coach chuan ko ladonga o le atia ka ena engthil nge a ka tia timi kan game kan khel chung khan Johana bungthum changsom paruk ti kha mi maktadwai som kwa pali in an lo google ani chu atia diktak chuan ka ngai to masak ber chu engtin nge mi maktadoi som kwa pali te meu chuan Johana bungthum changsom paruk chu an shet lo theile ka tia Sunday school a po kan shet masak ber thena ni sia
ma se chu restaurant ka thu chu ka ngai to a kan pathian biak ro puizia chu ka ngai to a pathian ro puizia hi kan lo the ngil thina ma se ani lo pathian min hmangai tu pathian min siam tu pathian chuan kan tan ro manna anei ani inun chungchang kha aziaka pathian ro pui tak hian thil ro pui tak ti adu ani alam I hoya heta hilalpa iti khathil ro pui tak ingai lo mai thei ma se iringem thil mak ati thayani thil ro pui tak ati thaya kan pathian biak ro pui takin keima ni mang hian thil ro pui tak ti adu ti hi karing tak setani kha game kan khel kha January ni riat kumsang ni pakwa ani a anu kumthum na cha cha January ni riat kumsang ni som pania Pittsburgh Steelers tenen kan in khel le a ani na taka chuan kamit noya ka zia Johana bungthum chang som parukti chu kalo ngai to lutuk lo tang takin chakngei turin ka khel ringota kan chakle ta game azawa kan han lom vel zo chuan ka in thlak wata anoi lama press conference turin ka kala media te nena ho hi nuam ka ti zong takani a press conference rooma kaludon chuan PR Patrick chuan miron bia a timi thiltheng hi sia em maron tia o Steelers te kan ne ti in phur takin ka soya ani chuan thiltheng hi sia em atile a serious reu boka enge ni a Patrick ka tia min ena timi tun hi Johana bungthum chang som paruk ida atanga kumthum na cha cha ani atia ke chuan ani mo avan makve a thalu tuk ka tia ani chuan nilo ishelawani kha game khelai khan yard zathum som paruk a yard per rush kha 3.16 ani a yards per completion kha 31.6 ani possession time po 31.06 ani a khazan ratings kha 31.6 ani bok chu mai ani lo game khelai khan mi makta dwai som kwa in Johana bungthum chang som parukha an lo google a social media zonga number 1 ani mek bok atita a ke chuan kading to pa ka ngai to a lalpa hetiang hi ti ka lo shelawa katia kumthum lai liam hnuwa po kan pathian biak hi aro pui ani kumthum le achan beliam ta khan Philippi bungli chang som pathum ziak turin min du a anuwa game pakhat khel turin thak turin min tile a chumi mang chuan na alo thok to nge ya azo mai to amo katia ma se ani lo pathian hian ram hanna thatak alo nei ani a plan hi iring phak lawang ana tho dan turpo ishelawanga ma se thil ro pui deuh chu wai se na tle mi neya ipen chua khan keima ani le kan nun mangin pathianin na alo thok thin pathian ro pui takani a thil mak ati thayani ti po adu ngei ti hi karing tlat insha thia mangai pathian hian amangai takzet chia itana thi turin afapa aron tira chutiang khopa mangai che chuan itan thil mak le thil tha ati du lo iringem ni nun hi olsam tak ani done ti na chu ani lo ma se ani nen chuan nun hlutak ani nge yang nun hlutak